ole le ka bo ron chiar ve ka tum thunga tu na chuan ka ron chiar tur hi kan hun ton mek thimna ti ani a alet ling tu hi h vanal diki ani ole to na chiar thanang kan hun ton mek thimna bung khatna chu cholni zan chu thar kai den zan ani a thlaiang nuam taka chuan kongpui te chu alang ruya mi pahnih hi Aston College bulah hian an lo langa pakhat zawk chu samdum hlap mai le hmai hriam tha tak ani a thian pa erawh chu sambuang le thunei hmel tak ani thung mel chan vel atang chuan Aston khawa chu an zuk thlir bangbanga an kumtin danin Aston khopui chuan nipui kot an hmang meka mitin mai chuan a hlim thei ang bera chu ko chu man an tuma zirlai te poin an nipui chal ani awangin chu ko chu an ngak len lom hle a Aston khomi te chuan anin le lo te chei tha in mipui ron pung khom te lua ho atan an pin dan te chei moin sumlak lu na man an lo tum ve mek boka mitin an han phosa suwa noi mai chu mu nom tham atling ani ti chuan an khu chu an tanta a mi chitin reng te chu mi hmuna chuan an in no khoma ni mai na lang mi pahnih te po kha mipui zinga chuan an kal ve a mi tam tak kara chuan an in no phei ve zela he ku chung chang hi chiang taka hriat an du baka mi zon an nei awangin mipui te chu an mel ngun hle a sole samdum zawk chuan atia mi chela nau pang le hmel tha tak tumru le lu lul hmel tak thalak na keng chu an panta a meichhia erawh chuan an mani chu hmu ve hauh lo chunu la chu puan zar phena chuan avakala chulai hmuna chuan tlerol ho ten eng emaw infiamna an lo neia mahse atui ve zawng ani lo awang alet atum le mek lai chuan a hnung lama thil phezok awmin a hria a ave hnai dewa a thalak na chuan han met te ta zar mai a mi pahnih te pawh kha chulai hmun chu kalsanin an ti tur lam panin man mo takin an kal ve le ta ngala chu mi te pahnih chu an kal zela khopui lai li a biakin pakhat Aston Community Church ti le abula Henry Albus pastor ti lo in tar na hmun chu an thleng phei ta a an han hoi kira chulai hmun atang chuan Aston khawa chu alang chiang hle a khochim lama kot manga mi pui zi hul te mar lama Whitmore College le mun dang pu alang chiang hle a han en mai chuan chu khopui chu sual na nei lo le khothiang hlim tak ni mai awmin alang ama erawh chu alan dan angot ani hauh lo chu khopui chunga chuan tharau sual le nun rong chu khopui obet tlat tu te chu zalian takin an khosa vel ani ti chu mi pahnih te chuan an hai hauh lo chu thlaeng hnuaiah chuan hlim thla mak tak lian pui le sei tak chu an lo langa chu zinga hlim thla pakhat chu thli han thovel pawh chuan a ti hing ve tlat lo bokwak le tleng deuh ti in biakin lampan chuan a kal zela thil eng reng pawh in ama chu a en thei lo ni hialin a lang a pianzia chu ramsa pianzi ang deuh ani biakin a thleng trep tia chuan aw te a chu a chuti lai chuan a chung lama rimak pui a lo awma thlalian hliap hluap rawng nei mang lo te an leng vel bawka chu hlim thla chuan kut le ke chu a nei ngei mai mahse chu mi hmang si lovin khopui chu a fang zela amit te chu a pawng per pura alan dan chu rap thlak takani boruak rim tha tak te chu aka atang chuan a thaw chuak huama chuta chulai hmun chu a thopik thlak ta em a thi na tur ni mai awm rim na hi boruak ah chuan a leng vela mihring kut le ke ni awm tak te chu boruak ah a leng vel bawka chuti lai tak chuan mi pahnih hriat ngai lo te kha an lo langa chu vele boruak a thil mak tak lo lang te pawh kha an ral ve ta a chutia an lo ral tak ah chuan sambuang zawk chuan angun hnam te tok a phoi chhuah pawh chu a paiah a khung ve ta a tharau bawlhhlawh ho atia kan mit thla mai chu ani si lo maw a thian pa chuan a lo tia nilo an tam hle in ka hria engzat tak ni ang maw ati hnu chuan a thian pa chuan kei pawh khati tak mai an tam kha chu mak ka ti ani engemaw an ti te reng le atia sambuang zawk chuan engemaw a chan zawng a awm ani tite helaya pathian mi hi han en ve te rengang atia biakin te pen ang deuh pindan te ah chuan an luta an lekha tarna ah chuan a pe thei a piangin mi re thei hnena nitin an mamawh pek tur tih te damlo tawng trai pui tur tih hming te alo in tar a
kar tin tholom thozat le chung tholom te chu kar masa lok atanga atlak niam thu te in khom zat po somruk pahnih atanga somli pasaria an tlak niam thu te a hmuh theia biak in pulpit ah chuan bible in keusa a awma a chhunga bungrua te le thutthleng te chu a mawi hlawm hle biak in chunglam bangah chuan cross a in tar bawka chutah thilri thutthleng dinglam sir atanga rawn ri bel bel chu an thata a an han enchian chuan mi pakhat urhsun taka tawngtai hi alo ni a chupa chu pavalai tak sambuang deuh le hmel fel tak ani urhsun le tih tak hmel zetin pathian hnenah a ko hran ho te tan alo dil sak ani a palian zawk sambuang chuan chupa en chung chuan hepa nge hi ani mi te tan a tawngtai thin chu lalpa hmaah dingin mi te tan he Aston khawpui tan hian a tawngtai thin ani atia hetah hian zantin deuh thaw a awm thin a lawm mahse amah chauh hi ani awma amal hle mai a thianpa chuan alo tia nilove midang po an awmasin zon chaw ero an ngai ani hei tunah hi chuan amah chauh hi a tawngtai ani hi ti tak zet a tawngtai hi a bul tanna chu ani reng ani sambuang zawk chuan atia a thianpa chuan amah hi tinat an tum ani awmasin alo tia sambuang zawk chuan chuti ani zongin kan dopui anga kan hne ngei tur ani atia kan do anga kan hne ang a thianpa chuan alo ti non ve a chu sipai huai sen tawngtai mek ninglam le veilamah chuan vantir ko te chu an thu a chutah biakin chhung chu alo eng tel tela biakin chhung thil te pawh a lang fiah theita a tichuan chu mi te pahnih chu an lo eng tel tela an thawmhnaw te chu alo varin an mit te chu mei al ang mai alo ni a an kawng hren te pawh rangkachak rawng ngun hnam paina awm ngal alo ni a chupa kopi ah chuan an kut chu an nghat a chupa erawh chuan chutiang thil thleng chu engmah a hrelo Aston khawpui ah chuan chanchinbu pakhat Aston Clarion an tih hi a awma khawpui lai li taka office an nei a thawle ni le zirtawp nia an ti chhuak ve thina he chanchinbu hlun ve tak hian editor thar a nei a amah chu New York Times editor hlui Marshall Hogan a ani New York Times editor atanga Aston Clarion editor a han inson chu ha thlak tih chang anga hle thawhtan tu khat chu atuk thawle a chanchinbu chhuak tur buaipuin hnathawk tu te chu an tul hlawm hle a editor Marshall le a thawhpui tawma pawh in hmundanga sem dar tur te chu an en fel vel a thawhtan hi zong an phek buai ni ani ve reng reng ani Marshall chuan Eddie tia a secretary chu a ko ve le kalo kale tin a ron chang ngala Marshall chuan khawl harem khawm cha bula lekha kha a awm lo na tura a awm ani atia Eddie chuan chuatah chuan ka dah ho lo khamale ka han dah thangal ange atia Eddie hi kumsom le mi vel mute lam deuh Marshall thawpui awm tak ania office a thil han chin fel vel chu hne so tak ani engtizia a khatia chhuata tadar vak nge mo ani reng reng le Marshall chuan atia amak khop mai thlia thawt awm pawh ka hrader si lova Eddie chuan atia an chanchinbu chhuah le tur luphua khawm chungin tawma chuan Marshall heng hi phek thum li nga ruk le sari ania khawnge phek khatna le phek hnih na a thu hrimin a kar awl la awm te hi engtin nge kan hnu kha ang atia Marshall chuan phek hmasa ber hi chu Bernice in ku chungchang a report huna kan hnu khat dawn nia thungai nom le thalak tha tak tak te pawh a awmang atia tawma chuan Bernice pawh chu avalo thleng har ve an phone le te u atia Marshall chuan ka phone zo chia mahse min chang lo ati zo rwal chuan telephone chu aron ria Eddie chuan rangzet hian ala a good morning the Clarion wazang khaiwa hian nangin imo Bernice khongei om atia Marshall chuan ngak hlel fe hian khonge om alo ti thuaya Eddie chuan a chang zom zela a hmel atanga lau thon mel fe hian alo ni tak chu lo lungai reng reng su kan ron la chuak thua yang che atia Marshall chuan bin fe hian khonge om alo ti le a alo biak boi chen awanga lung oi lo mel deuh hlek hian Eddie chuan jela atia
Marshal chu man mo takin Aston Police Station a chuan akala jail chunga pindan te chu a hma zana an court man na mun rim nen chuan a in ang le in a hria chumi hmuna chuan zurui mangte rukru te tual that te le misual dang tam tak an da khoma a then te chuan le khadena in khelin mezial man tur te an tuaka an rilai lai renga Deputy Officer Thar Jimmy Dunlop chuan a thutna a thu chungin Mr Hogan thuro atia Marshal chuan ka thu man lo ka ngak man lo ka thopui Bernie silam tora local kani a hantia Deputy Officer chuan ka hrialom ti chungin cha bia pe a pindana lut tur chumi tang ho chuan an lo en hu a Marshal chuan an a pindan zot chu a hmu nu chuan Bernice kata khani omem tin han awa local lamin ron la chuak wat te Hogan tin Bernice chuan a lo chang tuaya Bernice komsom ni mi lek mel thatak sambuang thang mai tarmit nal tak wa reng thin ania atana sut chu hriama ti ve khop mai meichhia hlir dor zon khat velan lo oma no pang deuh le upa deuh te an nia no chi zuar deuh vek an ni Marshal chuan I omna chu arap thlak hle mai atia Bernice chuan minhai sai lo tak ang mai kani ringot alom alo tia chuti lai chuan meichi tlerol pakhat hian kan zinga mi ani ve to kha alo tia Marshal chuan Bernice hna chuan mani ni tho hi chanchin bua kan chwa mai don lom ni atia carnival a kakala chanchin bua chwa tur thil tangkai da pin thla te kala a engma chan po soi lovin min man ringot ani tin Bernice chuan man ani dan chu a hrila Marshal chuan chanchin bumi ni ti hriat na ka ti hmu lom ni tin a zota hun min pelo reng reng tunge ka ni chu ka hrila lom Bernice chuan atia chu an hria chi amo tin Marshal chuan zot le a Bernice chuan ka tong chu an thra chiang khop mai atia Marshal chuan Bernice lungai ma ta che I chwa na tur chu ka ti fel vek to an police ho tu pa lak tlak lo zet le a ho te til ti hi chanchin bua kan chwa hun chuan nuaman ti ho lawang ama po hi khonge mo om le tin a lo hnema Bernice chuan an ho tu pa Brumel chuan ni zan chuan min hnung chhon tlat atia Marshal chuan enge ni soi tak atia ma se kong khar ronin han ta ka pangin nakin lamal soi atan an khek ta zoka chuta Deputy Officer Jimmy kha lo luta a che zia chuan enge ma lo thon nei a ang khop mai Marshal lo chuak ro atia anni pahni chu an chawa Jimmy chuan kong alo hon sak pa in ole belin chwa ini a I en lan le hun tur chu hria tir le ini ang atia Bernice chuan engma danga ngai to lo kakat ka poisa ip le khabu le camera kha min pe wat la ani mai ti le kong kalam pan rawala Marshal chuan zui ngala kei thogani noria lam le sampuang thang mai chuan a hun ol chu atangkai thei ang bera man atuma in chung lama thil tul ti turin a chawa ko tan man zo nu hi chuan eng mu tur hi atam khopa thil lom om lam phei zong ani lo in sual ri bor le na tor tre vong te thinrim ang bor te hi akha to ka hria tur a om renga khopui om dan adang lamin engkim mei chu nok vel nuai ani bere ataksa chu ban chak tak hian ron pom ni na hria a pasal Marshal chu alo ho ti a hre mai Marshal chuan ha chol kamamo ani a han ti tonga a pasal chu kwa pa in hetiang hian emni kumtin ko tan man thin tin a zota nilo kumin chu adang lamina rap thlak bik hle ani ome kan chanchin bu po hian engemaw tak soi tur anei don ani thil adang lam tak police ho tu pa chief Brumel chu tuna po hian a ina a om hau lawang a zei khop mai min pum pel na tur ringot azonga ma se ka thei ang tokin mu ka tum thawang Bernice ka khul chwa na dollar som ni panga po mu let le ka du ani atia keiti chuan a buai viau po ani mai thai asin tun ang huna police ho tu pa ni chu a pei om lo motin ka ring buai pui tur atam om e mai atia kati tur kati hun phei chuan a buai le zualang Marshal chuan atia a soilai mek chuan Bernice alo luta keiti chuan alo ko abata enge I an I tha em alo ti thwaia Bernice chuan police ho tu pa Brumel ming hi chiap diak ang mai alani don alom eng ang fakau ni chanchin bua ka zia don po kala hre thei lo kalung oi thei hlol lo ani ati ngal mol mola Marshal chuan ole I thu chwa tur chu han ti fel la
tho le nia chu atan ka du ania atia Bernie si chuan ai te tang chuan le ka chuar zet chu apora Marcela chu pe chungin kha ba khazang zel thim tak in thian mun pan tora in tarfe atol na huna chuan ti ngai na om lawani atia thalak lamte omem Marcela chuan alo tia Bernie si chuan rol film chu pek pa in khata khan idu zong le tangkai tur chu a omang film dang po camera a chuan ala omna in keima mi bal du zong thil te ani hloma atia Marcela chuan nui deuh chungin a that hi voin chu chol ha damla naktuk lama ero chuan ngai o le emang chungo ke chuan chief bromala mu phot ka du ani atia Bernie si chuan chief bromala I mu don chuan kathil hria thi hrewe phot la tha ang atia Marcela chuan engthil nge ni ta te na zot thoya midoi zeb le piang swal ani na himole tak taka thil hi chi khle zel tora min hril ang khan ni zan po khan ka dil chhut hle a enge matak omin ka hretlat ani kan la hre chom zel anga ni zan chuan in pastor le bromela chu ka mudun tlatin ka hria Bernie si chuan ati deuh du a pastor yang amo makti hmel zetin Marcela chuan alo ti wata o ni e damda phian Bernie si chuan ni zan chuan puan zar hnung thim tapa taka anni pahnih le hmeichhe pathum an hmua ni zan chuan puan zar hnung thim taka anni pahnih le hmeichhe pathum ka hmua pakhat chu sambuang ania pakhat chu sam toy deuh ani thunga Marcel chuan thathiam lo hmel zetin Bernie si chu en deuh ha a an du lo zong tak thil ka ti pek ani an thla kala a chu an vain an du lo hle ti an hmel atangin ka hre thei mai bromela chuan ngun zet le thinrim zetin min mela pastor yang chuan ka kal son vat tura min hril pa in mimal in hmu khom na satli ani thu a soi boka meiche ho ero chuan makti hmel takin min en hloma atia Bernie si chuan soizom le in chu mi hnu lok chuan meiche pahnih Nancy le Rosie ten min mana ka camera an la ngala chuti lai chuan bromela po a om ve renga engkim a hmu ve vek ati zungzunga ani le rol film an ti chia em tin Marcela chuan a zota Bernie si chuan ti chelove apa ngai reng alani atia Marcela chu angoi wangwanga chhuah pa chuan anu pui lam hoin Kate he Aston ko om dan ni hrethiamem natna chi khat ve ni om takani mitin mei hian natna in ang an ve ni berin alang atia zing taka boruak thiang tak le ni eng moi tak alo in her chhuah hi chuan ama zan har sanna le boruak thiang lim lo te po ati veng kwai chin chu hria in pastor hangbus apo in puan za te chu han kewa khothiang eng moi tak chu han thlir vela in man tlom tak modna pindan pakhat nei alo a biakin atanga hnai te ania huan zim te moi ang reng tak aneya tha han ti vak tham phei zong ani lo na in a pastor hlo atanga an lua phak tok ania anu pui mer nen chuan an hlim dun viau tho mai hang kapa po pastor ni in har satna tam tak lo su tlang to ania chu wangin hang ka chuan har satna chi hrang hrang ato po in apun noi lo ko hran chhunga har satna te pastor na bi ka tele mun hrang hranga son kwal fo ani na te po chu anun dan tur reng ni na ngaya apom thlap maya ano panlai atangin pathian rong bol hi atum ber ania atan chuan pastor na po hi kum ni pum hlum lo zir to ani heng ka chu kum som ni paruk mi chau alani na in arong bol na hi anung thei hle maya kong le lama chuan helai hmuna ker hi chuan aram lak har sa hle dawni na hria arong bol na akal tuang hle dawni mo ati lai te hian ti sukuk tu engemaw tak hi a om le thin then khat ero chuan an ngai sangin anung zui nuam an ti em a swal sim chung chang a soi te chumi tam takin an poma an pian thar pha nge ani helai hmuna hian pathian in da nia in hriat tlat awang hian eng ang po in har sa sela nung tol atum lo an in lo atanga awak chhuak han hoi kir le chuan an in bang hmalama horop dum lian puya du da takalo in ziak chu a hmuta tlat mai ithi ani mai a hnung lam phei chu tong kam bol hlo le zamo tak tak ani a han en chianga zan lama zia ni nge in alang tu ti nge ni anga engwanga ti nge an ni ang ti na ngai to rau rawa du lai in chunga tang chuan meri chuan kongka in hong chung ni kalsan lom le atia di ba kina chang lo
atil hmu chu anupui Mary chuan hre lo se adu ani ina chuan lutin anupui lavalai le hmel thatak Mary eitur siam chu tui takin an eidun molmola achang chuan hengka hian anupui Mary alo nei ta kher kher hi a in chhir thin achan ero chu engdang wang ni lovin harsanna tam tak ato pui thina mi hausa le khosa thei deuh te chu lo nei ni se anuam sa deuh tur ti te na ngai to thin ma se Mary hi pathian ring tu dik tak ania ti sanom sakna lampang chu angai to te chiam lo pathian rong bol hi adua apasal po hi a hmangain a chom dol hne hle ani an ngoi reng awang chuan Mary chuan enge thil dik lo a awmim ni tina zota hangka chuan bo thut khom tur hi ka eng hel deuh alom le tina changa nizan in thukhom kha ilo holai reng ka hrelo in reiviau ani mo tin Mary chuan zota ni police chief brumela engemaw soitur nei ni awmina in soya engma soi le si lova engemaw mai soin kan ko tlai ta hrep ani tun thleng hian board meeting kha engwanga ko nge an ni kala hra chuang mi alo hangka chuan atia festival lai ani le ngala Mary chuan alo tia chuba ka pathian ni zan le ngal tin hangka chuan alo chhun zoma heng ho hi an du in bo koi ti reng su tin Mary chuan alo fuya karil ro hi chu an thlak lawang kan hna nge tlat na min petu te kan nei alom hangka chuan atia tilkal mang chu Mary ngai dan po ani bik lo enge ni a omzia ni reng brumala chung changa hian thil dik lo a omani lo mo bible a do nge enge omzia chuti ani lo po in enge mo tak zong a omani nge yang atia hangka chuan damdap hian ma se Mary isuan a hmangai sin ama hian enge mo ti sual lian tak emo in thiam lo na enge mo tak anei ani sual ngai dam ngai ania keini ang hi chuan hetiang mi hi ania kan vei thin ni pastor hmasa khan pathian thutak a hrila chu brumala hian angai sang lova tuna kein pathian thutak vek ka hril le a ala du lo cheu chu ani hi ko hrana hian atlang tla in abuk a rit viau si a tuna ka hmu dana chuan pulpit a thu soi thlengin thunun adu anga kalpui vek atum ni in ka hria atia Mary chuan ani mai thei ma se a thei chuang lawang alo tia hangka chuan keima chung changa chuan a thei lo hrimang a atna le khongoi thlak na ber chu a thei ang chen a pastor te ti chhiat atum tlat mai hi ani atia Mary chuan nangma tak hi zong an ti che thei lawang che maro chu i moi lo na tur hlir zongin an ma ni in chei moi an tum ani berin ka hria atia chei moi soitak azara chuan thil pakhat hril tur che ka nei sin Mary in peyam hangka chuan ati ta thut maya engti turin mo Mary chuan alo ti wata thohal chungin hangka chuan nizana khan tlo tu kan neya kan pon lambanga son engemaw an lo chei moi ani atia eng kan ina mo khoya mo ti chungin Mary chu atlan chuak thuaya pon lambanga thil inziak chu awak mu ve a rang taka tlan lut le chungin oi ani theilo min ti a thei mai don alom le engpoi nge kan soitak tra o devin atia Mary tuna kan hming soi mek kha ani ka ring hangka chuan atia Mary chuan ala hrathiam vak lo festival wanglai ani ange he festival hian thil thalo hlir a thlen an ti sia tina male ama chu a in hnema hangka ero chuan ngai dan dang dai anei thung tun hmalama a chung chang a che thei ang bera an lo soi thin dan te angai to a minung chang ti chatu thil rui chel mi ver ther mong ko hur le nupui vel ching te a an lo pu thin dan te a hre chuak uaya lalpan a hria alom ti chau chu a in hnem na ani ole khati zong khatun tuma tan chuan niri sela bung hni na ron ti chhual le katum watanga minlo ngai thlak sak theuh turin karon ngen chowa chuan record na mu mal ka nei lo wangin sound dang alo mana lo langtel ve zo ani point min lo hrathiam hram turin ka ngen chowa tin min lo share sak thei hram phei chuan kalom em don ani ti kha min lo hriat sak bok ula min lo ngai thlak sak zel turin karon ngen tak meu chu ni a tuna tan chuan in zawai in hun man nuam vek ule